Tichuan khalaia kan englo i kal chhan kha Aizawl kan zu kal khan kan hotute kha China ram tlang tura then in kan intih kha an lo in surrender zo vek si. Khatia lam kawng kalna tur kha a bo ta tlat mai si a, eng pawh ni se langin a hrian awm a, heng ho hi chu kan sipai army te pawhin nakinah an la rawn la chhuak leh eng a ti khan lo phawt mai rawh se kan ti a. Mahse khati laia kan phuma kan kalpui zatluanga kha Lungdar khua nih ka hria kha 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 khanin a hre ru kha. Burma ram a opium zuartute thleng nan khan a lo hmang thin a lo ni awm a, a lo va phur a aw. Kha kha Burma ho khan i sumdawng ho khan an hre ruan zui ru ta a, a awmna khan hria a, tichuanin Burma sipai hnenah an report ta a, tichuan dawn sipai ho khan an zuk phawrh ta a, an zu la ta vek a nih kha. Chu chu an lawm kha khilaiah pawh tlang an tir nasa an tia khilai ramri ho khan chu chu a awm ta nia. Khami avang khanin amah Zatluanga pawh kha ka hriat leh dan chuan kan thiante khan an kap hlum ta tho ni awmin an sawi. Aw an thinrim khan. Chu chu khilai silai a tham ral dan ta chu ni ta a ni. East Pakistan-a in awm laia ta tawh khan state independent kan hmu dawn lo tih kha chu a chiang a. State ringawt ni lo deuh protectorate state anga kan awm theih nan khan aw hma in la ni te khan ka hre. Aw khati lai kha nia Pu Laldenga te pawna i a dum pawl min puh chhiatna Pu Zairema leh Lalkhawliana an nuphalin thil an rep a, India min hruai luh tum tih vela Pu Khawliana te leh khang ho an puh chhiatna bul bera kha khalai kha nia a zik tluak hian tam tak hian an hre lo va. I helaia East Pakistan a kan chhuk thlak khan kan Finance Minister Pu Khawliana leh a nau tunge ni aw Kha kha an rawn chhuk hnu fual deuh a, Lengte ram an awm lai khan Pu Zairema leh Pu Mal Pu Lalsawma, Reverend Lalsawma kha kan ram awm dan tur an thlek leh East Pakis India ram movement Bangladesh a a lehkhalai buai dan te an han thlir khan Bangladesh kha a buai nih tawh kha maw? Kha kha India hianin a inrawlh ngei dawn hian an hria a. Chuvangin hei hi insawi rem danin ngaihtuah loh chuan in awmna khu awm theih dawn lo a, nangni dinhmun pawh a chep dawn a. Tunah hian state hi chu nga sa a ni a, amaherawhchu hei aia chung deuh protectorate area te leh Scottish Pathan emaw Bhutan tribe emaw ang te emaw a in rawn tluk luhpui theih chuan hei hi rawn tum ula, rawn ti hram ula, independent hi chu i an hmu tak tak lovang tuna ah hi chuan. Hei hi a theih ang tawka rawn bei turin hutah lo zu ngaihtuah ru tih khan a rawn chah thla a ni. Tah khan a rawn thlen khanin a report vek a, eh tah khan a cabinet meeting khan ko va, eh an ngaihtuah ta reng a ni. Mahse han thutlukna fak kha an nei thei lo a, engpawh ni se President in tha i tih angin hei hi chu i lo i bawh zui mai dawn nia tih kha chu an thlah a ni. Ah khan chu chu ngawi reng khan cabinet pawh rawn mumal ta mang lo deuh khan i June ni 26 nge ni 1969 khan i Pu Vanlalngaia lehkha China rama kan han tirh tawh maw kha leh Rozama kha i a tir chho ta a nih kha. Tichuan, an heti laia Cachar District leh Mizoram a Governor Dikawp Kariappa kha hmuh an tum tak chu a ni. Chaliha kha chu thim an tum a. Laldenga kha huat em avangin Chaliha kha chuan biak kha duh tawh lo reng reng a maw. Khami avang khan India hruaitu kha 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 biak an tum kha a nia. Amah chu Kariappa kha lo awm lo avang khanin amah Pu Vanlalngaiin min hrilh dan chuan i Thomas kha intelligent hotupa kha kan bia a. Khamia kan inbiak danah chuan thu inthlah danah chuan ni e hetianga remna in duh dawn chuan e hei tunah Bangladesh operation hi a awm dawn a India hian a pui dawn a. Hetah hianin keimahni lamah lo tangin I Pakistan sipai lampang pui lovin keimahni army te min lo pui ulangin kan lam tangin ti ti ula. Chu chuan khumi kan liberate fel hunah i protectorate area angin emaw kha khan i khitah kan insiam rem dawn nia tih kha. Kha kha lo zu ngaihtuah ro hei in duh dawn em tih kha an rawn thup hawn tura chu ni ta a ni. Mahse khami an inbiakna kha Saliha i Assam khan a lo hria kha. Karim khan chuan rawn haw tur an rawn khalaia lui an kan lawnga an kai kha mi kha an rawn um zui a. Assam police khan an man ta a, engmah rawn thlen theih kha awm ta lo a ni. Chu chu khalaia a tlawm dan kha chu ni ta a ni. Tichuan khalai thil kha kal zel khan khulaiah pawh kan inpuh chhiatna leh a hma kan sawi tawh ang khan in surrender pui min tum tih vel kha amah Laldenga zawk khanin a tum a ti khan a tir a tir tawh a, a hma pawn Pu Zoramthanga te pawh a tir tawh niin kan hria maw? I Pu Lal i Pu Lalkhawl Liana te khan an zep reng reng lo a heng hi a tha in kan tan tih te khang an han tih ah khanin Pu Zairema khanin a hmanhmawh tawh si a lehkha khan a rawn um zui tir leh a. Mahse chu mi pu enge kha kha in lo bawh zui em enge in ngaihtuah dan tih vel a rawn zawhna khan a lehkha kha Pu Lalkhawliana khan a hmu lo reng reng a, anmahni khan an lo ambush daih a, kha kha A nu phalpa Zairema te nen an lo inthawn a ti hian in surrender pui min tum tih vel kha a dum pawl min tuk nang khan a hmang leh ta a ni. Ni. Chu chu keinin a sipaina kan hriat tawk dan phei chu nia. A insawi thiam danah phei chuan chhantlang Kema i an han intih te chuan an insawi pawr ve khawp a, khatianga i a dum pawl boruak a lo luh tawh a tih te hian hetianga kan ten kan mithiam rual anga kan ngaih te pawh intiang hian tlawmna an sawi a tih vel a sawi ah khanin kei chuan Mizoram hi India rama hruai chhuah ka tum cheu a, chuta tan chuan leader a min hmang duh nih chuan hruaitu nih tlingah pawh ka inpawm ve a. Amaherawh chu Mizoram hi India rama hruai lut leh tur chuan kei chu leader nih hi ka tling lo a ni. Chuti lam kawng chu a hriat pawh ka hre hek lo. In Mizoram hi keini mnf te hi Mizorama in aw Mizoram hi India rama hruai lut leh ka nih chuan ka chal nghat darah hian Mizo sipai ten ngen mu in thun ngam lo a nih chuan in dawi zep ka ti hle ang a ti pap pap a nih kha. Aw kan thun ngam lo a kan lo dawi zep viau a niang chu a. A ngaihnam khawp mai. Chuan la kha mi zawm chho tho kha a ni ta. A dum pawl ho kha tun hnua a dum pawl thangthar zawk tena kan han hriat chuan kan han hriat danah mi fing deuh deuh zirna pawh a hun laia mi thiam, mi intellectual kan tih mai ang chi kha nia. Mahse khang ho kha ngatinge Pu Denga khan a hnawl cheu a, dah that cheu a duh tih kha hriat a chak awm reuh. Ni e, kha pawh kha thawn thu sei ang reng deuh mai a nia. I a pawimawh viau a, khanga kan mi kawm te an thu ka dawnsawn ho te han sawi dawn ta ila maw? A hmain khulaia kan awm khan Mizorama mi chhuan thiam, khang lai huna mi thiam chhuan vawr tak tak te kha ramhnuaiah khan awm thup a ni. Civil lamah te khan an awm ta a. Mah khati laia kan awm kha engmah tih hlei thei nei lo khan khulaia Bangladesh i Pakistan reserve ah khan sanctuary ah khan kan intawlh lut a kan awm kha a ni mai a. Mahni duh zawng zawng kan sawi a, a hetiang ringawt hi chu ni lo ve. I China te pawhin a helaia awm dan tur leh helaia South Asia te inzawm khawm ula revolutionist hel ho zawng zawng hi tang tlangin inzawm khawm ila tiang hian helai hi bei ang u tih te pawh a awm ve si a. Helaia awm reng ringawt ni loin kan mithiam te pawh hi intir chhuakin political aid te zawngin ram hrang hrangah te pawh hian inthawn chhuak ve ila Tiang chuan inzar tar a tha lawm mi tih te khan an rawn thin a, Pu Denga khanin a duh tlat lo a ni khang te kha. Khalaiah khan kan mithiam ho te khan khatiang ang a han tih duh si lo kha khulai a awm ringawt mai. Pakistan atang hian a ni lo leh zan lehna hi min sual chhuahpui thei angem tih an zawh khan Pakistan atang hian zalenna kawl eng ka hmu phak lo a ti lawi reuh bawk si a. Tiang khanin Min chaih min chaih a, khatiang atang khan kan mithiam te khanin Intellectual ho kha chuanin thil kha an thlir danah khan Pu Denga hian independent pui hi mi tum lo a nih dawn hi an tia khang an tirh vel te atang khan maw i rinhlelhna kha a nei ve chho zel a. Tin, India ai Mizoram kha North East Reorganization ah khan eng emaw i UT emaw State emaw pawm kha tum ngei a hriatna kha an nei a. Kei pawh khan ka thlen thlak khan kan hotute nen khilai a inbiak a ngai a ni e kan ka ti a kan sawi te khan Laldenga chuan Mizoram te chu kan thu hnuaiah engkim kan thu thun an awm lo engkim kan hre vek alawm kan chek reng alawm kan thu loin engmah an pawm dawn lo. An ti pang pang hlawm a ni. Mahse UT khan pawm ta tho si a. Helaia kan inbiak pawh khan UT nge state hi Hindi leh mi ka tia Pu Lalchunga te ho te nena kan inkawmna te pawh khan a dil lo. Ama lo chu min offer chuan kan pawm ang an ti. Chu chu Mizoram kan hotute ngaihdan a ni a ti mai a. Khang avang te khanin an pawm ngei kha kan ring a, inbe sela kan duh a. Chumi palai a han ti tur pawh chuan Pu Vilai Chhinga leh tunge kha thianpa kha Lalrawn Lianna an tir chho nghe nghe a ni. Kha kha inbe turin mahse khamia inbe tur an tih khan helam an lo pawm fel tawh si a, an han ti hlei thei ta lo va maw inbiak phawt a, Mizoram tana tha tur sawi ho khan duh a nia an ti thei ta lo a. Mahse chumi hnuah pawh chuan Engtin nge niang tih khan Pu Chaw chhunga te pawh kha ka awm lai pawh khan helaia an seat operation a ka awm lai pawh khan min biak khan tum a ni Aizawl a ka kal khan a kei chu biak tlak ka ni lo sipai mai ka ni a kan hotute nen inbe rawh u i i chuvangin i i heng ang hi i sawi ho a ngai a nih hi in duh phawt a nih chuan kawng chu ka sat thei e ka ti a khatiang avang bawk khan an ni pawh kha i an rawn tla thla ta. Tu nge rawn hruai kha aw Pu Chaw chhungah khan lawngkawr an rawn awm a, mahse khu lamin kan lo be tha duh bul mal lo ta lo a nih kha. Khatiang vel kha a ni ta a ni. Chu chu khulaia keini min han puh chhiatna kha kan sipai te kan mithiam te khan khang kawng an han dap Na hrang hrangah khan Pu Denga kha rinhlelhna neihna kha an nei ta hret hret a, independent hi tum tak tak lo aniang tihna kha min pui pui a tum lo aniang. Kawng tha kan han dap zelin a sawi ping zel si a, a tia chungah chuanin ih hengte hi kan intellectual hoin an hriat dan chu nia han sawi ta ila. Pu Lalhmingthanga kha kan foreign minister ania maw? Tichuan Sangkha Zakua eh Sawmsarih, aw Sangkhat Zakua sawmsarih ka ti, aw sawmsarih ni e. Sawmsarih kum khan China Republic Day lawmpui tur khan an rawn sawm a, tichuan September ni 28 khan Republic Day niin ka hria China kha maw? Chumi sawmsarih lawmpui tur chuan Zoramthanga nen ih Pu Lalhmingthanga nen Pu Denga te kha tikhan ih Pu Thangmawia kha tel maw kha tikhan an chho ta a ni. Khami an chhoh khanin ih China political officer khanin thurawn kha a lo pe a ni. Chu chu amah Pu ih Lalhmingthanga ka kawmna min hrilh dan chu ti hian a sawi ta a ni. Hian a khatah khanin China i political officer hemi South Asia deal tu bik khanin ti hian suggestion min pe a. Nangmahni maia hetianga i in beih chuan tumah hi helai South Asia a revolutionise ho hi in kap chhuak tur hi in awm bet tute hnen atanga tal chhuak thei in awm a rinawm lo a. Amaherawh chu helaia South Asia a revolution ho zawng zawng ri i hel hi tang rual ula, Nagaland atang te, Kachin atang te, Mizoram atang te in, Burma Communist atang te leh Karen atang te in, Arakan Communist te leh Chin Hill te pawh an rawn tel duh chuan tikhan a tel duh apiang kha helaiah hian inbo tikhawm ila. Peking ah hian headquarter kan bun anga, Revolutionary Council kan din anga, keinin chairmanship kan la anga, tichuan I tang rualin khang ho kha kan bei anga nangni Mizoram bik chu kan ken tawn khawpui thlang ta ber atang khuan mel zariat lai a lo ni a tah chuanin i transit camp kan siam anga pawh 30 vel a lo awm ang he silai hi hetia len lut atanga kan inpe anih mai loh chuan Pakistan in arm passage min pe phal si lova bungrua leh pawisa te chauh lo chu kan inthawn thei lova arm passage an ti ngam si lova smuggling in tuipui atangin han ti dawn ila khawthlang sawrkar an sensitive nasa si a min man chhuak thuai dawn a kan mualpho rang dawn si a intana kawng tha ber chu hetianga kan kal hi nia tichuan ka chin te nena kan tan rual vek chuan ti hian Burma pawh kal tlang a har sa tawh lovanga WT set te nen pawh inbiak vek thei tawh anga tiang chuanin ti ta ilangin intan kawng tha ber awm chhun aniin kan ring tichuan kan anin tih khawm hunah chuan federation confederation angin emaw kan kal anga in tilaia kan hlawhtling hunah khawvel sawrkhar te pawn a ngaih theih sak lo thei lo din hmuna hetia kan awm chuan min han ngaihtuah anga chutah chuan nangmahni duh danin independence in lai ti hrang leh mai dawn nia tih kha min rawn dan a ni a ti tichuan nang thla hnih velin cham anga pu denga te chu haw mai se lang an haw anga tichuan thla hnih hnuah chuan kan ti fel thei mai ang member thenkhat te chu tunah hian an awm sa a ti a ni kha kha pu deng an hena kan han sawi a khatia tih khan a duh ta tlat lova a haw phawt ang chutah cabinet thut khawm angai a ti tlat a an mahni China pawh chuan a lo haw la cabinet chuan ni tel lo pawnin lo thu anga ani mai alo thla ni emaw vel hnuah chuan ani pawh rawn chhuk thla leh thei mai anga an tih pawh khan pu denga khan hawn kha ti lui ta tlat a tah khan an mahni China pawh khan a dik tak chuan an beidawng ve deuh niin ka hria a a ti hnual ve ni aw hetiang ani chuanin intan rawn kal fo hi harsa bawk a hula tangin kan embassy ten awm a kan embassy kan ambassador te thu in in mamawh chuan rawn sawi ula kan rawn thawn thin ange tih kha ni ta a kan rawn thawn ta reng bawk ani kan sawi a kha kha khang te neuh neuh atang khan pu denga suk thlek han an en hian independent pui tak tak hi min tum lo ni a rinna kan nei ta tlat a ai kan sal kan lehkha thiam rual ho khan a hriat te piang khan maw sipai te chuan hre phahek lo kha kha kei rawh chu ka ngal deuh a khang ho kha ka kawm a ka zawt thin a kha kha min hrilh dan ani maw political leader deuh nia tichuan pu Lalthangliana pawh kha ka kawm leh ka zawt leh ta ni khatia kan inkawm na kha kha chu ka zawh pawh ni em em lem lo amah ina min hrilh ani a a ti hian daga a Dr. Mura i CIA a thawk a ti mai a chu chu Dr. Mura nen kan in hmu fuh hlauh mai a kan inkawm a enge ni khawi lam mi te ngei ni tih khan min zawt a Mizo ka nih thu leh Mizoram chu Christian ram kan ni a India milem be hnuaiah kan awm a independence sualin hei kan bei a movement te pawh kan nei a tih hian kan bei a tih kha kan chanchin kha min zawt a keipawn ka hrilh ta vek ani kan awm dan kha kan movement kha e chutiang anih chuanin America ah zukal rawh u America in zukal zukal ula khutah thian ate in zu siam anga tin helaiah i enge ni society friendship society ati ani friendship society in zu siam ula i zu hmuh tura chu Fulbright a ati mai a chu chu in zu hmu anga ani hi India intelligence helai CIA a hotu pa thin ania helaia secretary te pawh ani reng reng a hengah hian ni na sang tak nei nia chung chu chu hmasa ula ti chuan friendship society in din anga chuta tang chuanin heng hi thian in zu siam anga tin government aid chu in hmu mai lovang ama rawh chu America ram chu ram hausa ani a in khaw zawng zawng hi in han hrila in tih chuan khumi public donation mi hausa te khuan an thawh khawm anga chung chuan nangni in tlem a nangni mamawh tam te chu dollar nuai tam ani dawn lova in hmuh theih mai ka ring a Tin, hei u nu a pawh tuna a pawisa hmuh dollar nuai 25 zet khu public donation a hmuh vek a ni a, tiang chuanin in tih ve theih hi ka ring a ti a, a kal dan tur te pawh kha min hrilh vek a ni a ti. Khang zawng zawng kha Pu Denga kha ka hrilh a, hei hi tih a tha lo mi ka tih khan a duh tlat pek lo a ni a ti leh a nih chu. Khang te te atang khan amah hi rinhlelhna kha kan hotute khan awm lo thei ni ta lo a ni. Khang ho a lo leak out zeuh zeuh ah khan a lehling khan a ni lo zawng khan min char ta vak mai ni India hruai duh tum tih zawng khan. Tin, Pu khatih lai khan U Sap Zoa khan ih helaia Chin Hill Operation a ih a ram thli thlai tura an han tirh khan Kawlnia te, Pu Thangmawia te an nih ho rual a kal kha ani kha Thailand ah khan an tlang tir ta a ih khatiang political aid ih han ti tur khan. Khami ah khanin a rawn haw hlei thei lo khan a tang ve ta tlat kha. Hetah lehkha a rawn thawn a, khu lama kan awm tih a hriat khan hei tunah chuan Thailand citizenship ka nei tawh a, America zin hi ka tan a harsa tawh lo. Hman, min hman duh chuan hman theih ka ni e, America ah pawh ka kal thei a tih kha a rawn sawi a. Pawisa te pawh kha a rawn dil a ni. Cheng 300 emawni chuan thawn chho a, hna la nei si lo a ka harsa a ti a. Tah chuanin khatianga han tih pawh khan Pu Denga khan a duh leh ta tlat lo a nih chu. Khatiang te te kan han tih ah khan amah khanin Pakistan atang khan a zalen te kawl eng ka hmu pha lo ti si lo khan kawng dang han dap dawn khan a sawi ping zel si kha kan intellectual ho ah khan rinhlelh rukna kha awm lo thei lo a ni. Kha kha a sipai lampang kha nawr vakin Army ku an tum chu tih kha tih ti zawng te khan a puh kual a, Army headquarter te kha a rukin Hallelujah Z Battalion te kha zan khuain lo hual tlaivar tir mai mai te kha a nia. Khatiang te kha kan kal dan a ni tlat mai ni. In in mil thei pawh kha kan ni lo, hotu pa berin a khatiang a role a play thin chu ti mai na awm lo. A chiang viau mai. Chuan Pu Denga te nen khan kum sarih chhung zet kha in tal ho a ti mai ang. A ani kha hei tun thlengah a thusawi thenkhat kan hriat danah hianin mi hneh theih deuhna nei thusawi thiam ang reng deuh kha a ni ta. Khatia kum sarih tal dun kha chu a thusawi eng emaw han sawi chhawn tur ngaihnawm deuh deuh kha i nei lo maw? A sawi dawn chuan nuihzat thlak ang reng tak tak si a te kha a awm ve a. Khuti laia Bangladesh a kan awm lai te pawh chuan a lo kal a, da ka nau piang tur rual hian kan piang ve dawn a ni tih te a rawn sawi khan a, ka nghakawi chiah a sakhi a awk ta zawk a tih vel te kha a sawi fiah ta tak tak awm mang si lo khan a sipai ho te kha chuan eng emaw takah khan an ngai a, an lawm ve em ring ve em em ve tho bawk si a, khang kha a chin dan te a nia. Tin heti laia Mizorama campaign a lo kal vawikhat kal a hriat reng chu Sangkhat zakua 62 nge ni Helaia Pu Lalmawia leh Pu Manliana kan thlantlin tum khan by election ah khan maw khatah khanin Pu Denga kha Pu Lalmawia campaign pui kha Lungleiah a lo kal ve a ni. Tah chuanin Pu Rawnga kha a lo kal ve bawk a, anmahni candidate sawimawi campaign khan a lo kal a ni. Tah chuan Lungleiah khanin a riak tih kan hria Pu Rawnga kha. Pu Denga khan Town Hall ah khan thusawi tur khan volunteer khan a inko khawm a, a khat khan kan kal a ni. Tah chuanin Pu Rawnga kha awm ve tih kan hriat khanin a sawi dun sela thang tih kha kan hotute khan an duh deuh tlat mai a. U Nghawrthanga Serkawn ami hi heng te hian va tir ta a, han sawi tlang u la tih khan an va sawm a, khatia han sawm tak kha chuan han duh loh hlawl kha ani tang khan a mawi chiah si lo a, a rawn phei ta a, a hei ka hri tlang deuh hlek a, a min sawi hmasak tir ula, sawi tur thui pawh ka nei lem lo va, marawh chu heti lai min rawn sawm takah chuan han hnial thlak hri thlak erawh chu ka duh bik lo va, ka lo kal a ni a ti a, sawi hmasa tur khan an ko ta reng a ni. Tah khan an in an sawi danah chuan ti hian a sawi a, a independent hi ka duh lo a ni lo va, amaherawh chu tuna India han kap tur hi chuan kan hneh dawn lo a, keini tlem tham te hi chuan a ka ring lo a, amaherawh chu independent chu kan tan thil tih harsa tak mai niin ka ring a, a theih dana ka hriat chu. India hian a phal a min pe reng a niin emaw, America ram anga kan inkah chhuah a, kan chakna kan inkap chhuak zo a nih si loh chuan independent hi a theih hi ka ring lo a, buaina te kan siam a kan inkap a nih chuan kan mipui te hian rethei dawn a, kan tuar nasa dawn mai a, hei hi chu violent hi chuan arm thawh a beih hi chu ti lo hram ula ka duh a, amah chu non violent a inti dawn anih chuan hetah hi chuan ka kalh miah lo a, independent hi chu kan tana tha ber alawm tih khan a sawi a ni. Tah khan Pu Denga khan han ko ve a, kha kan hotu zahawm tak thusawi kha inhria maw? Independent kha kan tan chuan thil tha ber a ni, a ti a. Kei chuan thil tha ber mai a ni lo a, thil tha awm chhun a ni ka ti a ni, a han ti a. Mipui kha kan haw haw rui rui a. Chuanin kha an han sawi a, independent theih dan kha Chi hnih chauh a sawi a, a hre tlem ang reng khawp mai a, hei ar talh dan chi hnih chauh a awm hlei nen, ar talh dan pawh chi hnih chi thum awm a thenin a ke leh a ring an hram kawp a, thla nen an hram kawp a, talh hnawkah talh tumin an talh a, ar talh dan a ni a, a thenin a nakah an hram hlum a, mu thramah an hram hlum a, ar talh a ni a, a thenin a nghawngah an zai a, ar talh tho a ni. Independent theih dan kha chi hnih chauh a hria. Tunah hian khawvelah hian sawrkhar 140 chuang a awm tawh a, chung chu independent theuh an ni a, independent theihna chu chi za aia tam a awm a nih chu kan au hluah hluah mai mawle. Hetiang te te khan mi hneh dan chu thiam a a nih silai te hi lo hmang dawn ta ilo kap dawn ta ila khawi mi nge kan hman ang kan nei ami a ti e silai chu ka hu phur lo a hum tu tur a ni ka lung ngaih zawk ni tunah hian America siam automatic rifle kha tih lai chuan self loading rifle kha a siam chhuah hlim a nia maw automatic rifle kan ti mai a hei mi ringawt pawh hi tuna Mizo nu pai lai pum chhunga mi nen lam pawh hian kan hum seng lo nge tia kan neih thu kha chu sawi reng reng lo. A kan haw haw hliah hliah nei tak ang hian kan inngai ve tlat mai nih chu a thei ve khawp mai. Tantlang chungchang vel pawh kha a sawi lo maw hlut hmel deuhin. Engtin a? Tantlang chungchang changel E e e chawi tlang mawle. Sawti lai theatre hall a nia kha lai kha chuan han sawi a, han sawi vak a, aw kan ram te hi aw khing chawi tlang te liai luai khi an tia an ngawi vang vang a, chawi tlang kha chuan thil hlu tak awm ang khan kan ngai ringawt mai sawi zawm leh tawh chuang lem lo a khatiang vel te kha a nia. Tui rial chang el te zo zai khu aw ti khuan a ral mai mai si an ti a, tai lah te siam thei lo ang te an ti, kan i awih vek mai ni kha kha mi hneh theihna tak hi chu nei thu sawi a thiam sia maw amaherawh chu tun khang lai kha chuan a dawngsawng tu te pawh kha kan la hniam ve bawk a, khatiang vel kha a thiam tak chu ni. A nih leh hei politics huanga inhnialna ah hianin Mnf ho khan zalenna an sual lo tih te, a thenin an sual tih te, mnf ho in an sual a, Pu Laldeng khan a sual lo tih te a awm thin a. Enge i ngaihdan? Zalenna kha in sual tak tak em nge in hotu ten an sual lo niin i hria? Keini kha chuan zalen ngei tura ngaiin kan chhuak a nia. Mi tam tak pawh kan mithiam hote pawh kha an chhuak a ni. Amaherawh chu Pu Denga pawh kha tirah chuan chhuak ve ngei turah kan ngai a. Mahse, tun hnua thil awm dan Aizawl kah kan tih tlawh tluk tawh hnua thul leh an rawt dan te leh a hnua inbiak an rawt dana India Constitution ruang am chhungah tih te an ti heti an tih an tih ah hian mi a ni lo va, independent kha kan kah chhuah chu a lo ring miah lo tih hi a chiang a ni. Tin, mifing chuan chu chu an ring lo reng bawk a, chumi avang chuan India insawi rem leh te pawh kha hei a hma atang daih pawh khan Pu Nunmawi te a tirh hma pawh khan midang dang kha lo. thawi lo thawi ru a kan inbuai tan tirh phat a Pu Zairema te leh Pu Sawiluaia te mission hna an thawh an tih chu pawh kha khami sawi rem tura hma kawng lo zawng tura a lo hrilh ru khi a lo ni daih awm a. Kha vel atang te te a tih khanin a lo sual tak tak lo a ni e tih a. Mahse thuihruai te khan kan beiseina in kan sual tak tak a, a independent theih pawh kha kan ring tak tak a, a you know i te khan sawi lang a, helaia kan lak a you kan flag kan han zar chuan darkar 24 chhung kan zar hman chuan you know an lo cheng a, you know ah kan lut mai dawn alawm tih ang zawng te kha an sawi ve thuak thuak a. Khati lai khan 1960 ah khan heng te hi sawi tur thui deuh mai a awm a, you know lo din chhan kha indopui pahnihna leh pakhatna lo chhuahna chhan leh heng reng reng te pawh hi ram lian tena colony ram per innei zau siaka colonial kan in tlan siakna avanga indona hi awm thin a nia. He colonial system hi kan tih bo loh chuan indopui pahnihna pawh hi awm leh mahse langin a lo awm leh lawk ang tiin Roosevelt-a leh Churchill-a Newfoundland lawng chhung an inbiakna ah khan kha kha UNO din tura an lo tih daih tawh Atlantic Charter an tih a, UNO khawvel sorkar tangrual hemi din tura an lo rawt tawh khan kha kha an hmu tan a ni a. Chuvangin hei hi kan tih reh loh chuan khawvelah hian indopui pathum nei chhuak leh thuai ang tih khan thuthlung a nih avang khan UNO kha an din ta reng a nih kha indo zawh ve leh khan maw? Khami an nih kha 1960 te kha chuan member 51 zet an lo ni tawh a. Khatah khan an colonial ho kha colony an ram awp, ram lian ten an awp beh 68 lai kha independent an pe ta thawt a ni. Hei history ah pawh kan hmu khang te kha Zorro lehkhabu te pawh chuan vek kha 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 a lo sawi ve a. Khang te khan sawi a, mahse a approach dan kha a lo dik si lo a, kan kal dan kha tharum kan thawh tlat a, anni kha chuan UNO kha chuan tharum thawh kha an ngai an duh lo a, tharum nena hetianga domestic thilah khatianga tharum thawh kha chu thilah chuan a inrawlh lo ang a tih tlat avang khan i India khan kan ka ram buai a nia, hei chu domestic thil a nia ti tlat bawk si a, UNO kha kan tan thlen ngaihna awm tlat lo. A nih leh zalenna suala i feh chhuak hi inchhir chang i nei thin em? A nei hran lem lo. Damtea kan chhuak a, amaherawh chu kan hlawh chhuah han ngaihtuah hi chuan kan tawrhna nena Mizoram tawrhna nena han en hi chuan a inman lo chu ka ti. Kan khua zawng zawng a kan zu a kan khawm a, tuna kan sualna tam tak te pawh kan khawkhawm hrehawm leh riltam lutuk a, Amah Laldengan a amah tih dan takah India hian min hmangaih hlawl lo, ama mi tak takah min en lo, kan tampui mitthi pawh min tawrhpui lo, mikhual ar zawrh a thihna dal chauh a chaw a pe angin min pe kan thihna dalin bawm tawh chhunga hnawh pawh chhuah ang phang mai kan ni a, riltamin kan thi nih hi a tih te kha an an lengna lai chu awm ve alawm. Bawm tawh chhunga hnawh tih chu lai aw. Aw in ram mut laiah khan han sawi leh ta ila aw. Tuna nia kha lai khan ti ila kan khua leh kan tlangval tha lai te kha ril a chhiat nasa leh kan thih tam zia leh hei a concentration camp a chaw lo bathal khur a kan tlu hlum lek lek a khatiang a kan atang khan Mizo moral tha tak tak kha chu kan chhiatpui niin ka hria. Aw khang te ka han ngaihtuah si a. State mai mai te chu sual lek lo pawhin khatiang lek lo khan kan hmu thei tho tho si a, hei Meghalaya te leh hei Tripura te leh kan thenawm dang te pawh Arunachal te pawh an hmu tho a nia, a inman lo hi chu ka ti em a ni helai hi chu. In ram mut lai khan rilru khawih deuh deuh eng emaw kha i tawng turah kan ngai. A zawng zawng han sawi chi kha chu ni lo nga entir nan i rilru khawih zual tun thleng pawh i hriat i rilru tina tu a niang entir nan pulo te te thil tawn ang chi te kha tlem a han sawi zau duh deuh te i nei ang. A ni e kha kha a ni deuh mai a. Khami an Balawta te thil tawn kha hei Pu Zamawi lehkhabu ah pawh hian a rawn ziak chiang viau a, a nupui Muani hian khang chhiat tawh tur te kha chu a lo hmu lawk vek a. Keini kha chu khami an launch ambu te kha chuan jail ah min khung daih tawh a, amah chu hetah khar jail ah kan la awm lo a, Baila Bazar ah Pu Thangkima i dah khan ho a hre sang khan min khung mai mai kha a nia. Khata an lawn ambush kha min rawn hrilh a, tah khan an thi hnem viau a ni. Keini Mizo lampang pawh kha pasarih kan MP Pu Kawlchhawn te te, Pu Lamputa te khang te kha an thi a, tin amah Valte nu kha Hmingthangi kha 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 thi a ni a. Tun hnua rilru an tih natna em em chu kan dan lai kha chuan an inkah dan leh khang an chhiat dan tak tak kha ka hre lo a, khata kan naute tel ve khalaia ration phurin khang kha launch kha kan hmang ve thin a nia. Rangmati atang khan khata tel ve Vanneiana min hrilh dan kha rilru a khawih khawp mai a. Khatianga heta tuipui zau lamah kha chuan kawng a kual avangin a sawt ka dah khan an kal thin ni. Khalai chep laiah khan in ambush kha rem riau mai a khatah khan India sipai te leh kha Mukti Bahini ho khan an lo ambush ta kha a nia. Tah khanin pe tur khan an au thin a, tlawm duh bik miah lo Vanneia te khan tikhanin an lawng kha laia khan chelh din dan khan ngaihtuah te khan an chelh an tia lehlam a rawn kal a rawn char tur te kha ih chiang taka an mahni in hmuh a kah theih a nih loh kha chuan kap suh u silai mu kan nei tawh lo an tia tikhan an si Bangladesh ho pawh khan thi teuh mai a ni. A ti khan an rawn ti thin khan lo kap thin a, anni pawh kha khatiang ah khan an beidawng ve ta a, zan ah khan an reh ta a, mahse intawlhsawn ngaihna kha awm si lo a, zan khua khan an awm ta a. Tah khan Vanneian a sawi dan chuan zingkhua kawl a lo eng a lo var ah khanin silai rit pawh kha reh ta a, tah chuanin kan silai keini kha thi nen khan khatianga kan inchawhpawlh hnuk mai si kha a ni bawk si a, kan sipai te an thi bawk si, anni kha hmingi te kha lawn chhawng chungah khan an chuang a ni, an awmna khan an awm lo a, naupang tap ri deuh that that kha ka hria a ti, ka han tlan chho vat a. Valte hi a nu bulah khan thi kai hnuang khan a ni, a nu pawh kha thi nen lo inchiah nuai khan a nu kha lo bawh a ti khan a nu kha harh thei tawh bawk si lo kha kha a kum khat leh chuan ve mi velah hian nia Valte Samuel a nia maw hei a kha kha Samuel Lalremsanga aw a nia, kha kha a lo tap kha ka pawm thla ta ti thisen kai tawng khan ke kei pawh kha ka hliam ve deuh a, tah khanin a ril kha tlam a niang a tahna chhan te kha tiang hian mikhuah kha laia biscuit an lo lei te leh khang ho te kha a awm nuai bawk sia biscuit kha kan han la kan kher ka hlei ta. Tah khan a ei bawrh bawrh mai a, khatia puan hnuah khan a ni pawh kha a hlei ta a, an ti a. Khang te kha rilru kha thawihna em em mai a ni. Tin, chumi bakah Rangmati kha December ni 16 ah khan East Pakistan kha fault a chhuahsan kha a tul ta si a. Khami kan han chhuak chhan ni 17 tlai a kan inkap A tuk ni lenga helai haw tur leh haw loh tur te tikhan kan han inthen vel. Tlai ni tlak dawn tawh a, haw tur a intih kha a ni Balawta kha nu te awm tawh si lo Valte kha puah a hnungah ama pawn thuah helaia a hma an thlak a, haw tur zinga an kal kha Ka rilru khawih a ni, tun thleng pawh hian khalai kan hmuh khan khang te kha hrehawm ka tih deuh chu a ni a, tikhan an hawng chho a ni. surrender ta kha a nia. Nia, Valtea kan han tih mai kha thenkhat chuan kan hre lo mai thei a, Rev. Samuel Lalremsanga hi a ni a, ani hi hun eng emaw chen M3KP organizer kha a ni tawh nghe nghe thin a, a midangte tan pawh hriat kha a tha zawk tawh mai thei a tun angah chuan a chanchin kan han sawi kai a kan hre dawn e kha kha chuan zawhna han lut ila hei zawhna hi tam tawh lo riau ti mai ang. Mizo Army a in chan in han tan chhung khanin in chet dan emaw in thil tih dan emaw tun thlengah i rilru ti nuam lo tu kha a awm ve in ka ring a, chutianga han sawi awm chi eng emaw te chu i nei ang? A, nei, nei e, thil pahnih ti mai a, inchhirna ka hriat chhuah zanga ka inchhir ngawih ngawihna thil pahnih a awm a, a chhan chu kan buai tirh te khan a engmah in form fel leh thil engmah dan dun tak tak pawh kha kan nei lem lo a, a Mizo volunteer mnf lam pang tang lo va intelligent lam tang nia kan hriat a kha chu kah hlum tur tih kha ni deuh rawp ringawt mai a, han try leh han tihna pawh kha a awm chiang lem lo a, chutih lai kara Thuampui khua Pu Ruata an tia. Kha kha report na lo lut a, Mizo vai vai ho lam tang a ni a, hei Mizo sipai awmna te hi a rawn zawng thin a tih vel kha kan intelligent officer lem atang khan tih khan report na te kha lo lut si a kan hmuh kha a chhui chiang rawh aw tak tak a ni nge ni lo tih khan kan intelligent officer kha ka ti ka hrilh a ni. A chhui a ti khan a vak a ti khan a ni ruat a lah kha sumdawn nan a tia vaihlo kha khulai khawthlang bial kan area bial thaw rang lai khaw vel ah khan a lo kal deuh reng mai bawk si kha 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 an report a kha ni sia kha kha A, a chiang ngei a ni e, kan hriat danah hei chu a dik a ni tih an tih ah khan a tikah a hlum tur a tih a an tawh kha. A ni, a chiang ang maw, a ti tak tak ang maw, thil kan tisual lo ang maw kan ti a kan tih khan a chiang a ni tih kha. Khami kah hlum order kan han pe a, an kap hlun ta mai kha. Engmah amah trial na nei lo a khatianga kan tih kha tun hnuah hian a dan lo hi ka tia i ka inchhir a. Ka inchhir avang khan helaia Lakher biala kan fan pawh a kah hlum tir an tih thin heng ho hi ka ka duh ta lo a ni. Engmah an mahni zawhfiahna nei lova kan han ti thin a hi a dik lo a ni a ti a. Report na pawh hnuah a lo lut tam mahse kha kha chu hmaichhan an mahni ka ti ta vek a, an lo rinhlelh awm a nih pawn ti tawh su aw in ti leh chuan ka ti a. Kha tiang khan tam tak ka ti a, han sawi ta mai mai ila Pu Lalzawta Rasi venga mi pawh kha report kha lo lut a ni sipai lam atang khan. Mahse khatianga ral atang ringawt mai a tih kha feeling ka hre lo va, a lo ti ni pawn sim a, mahni tap lam tanga lam leh leh kha ka duh avangin thelep atang khan i thingtlang khual zin ang khan pa ang khan ka kal chho ta a, ama inah a Damdawiin ngei khan ka han hmu a, hei i hming a chhe khawp mai a, hetiang hi report hi hmuh dan a ni a. Kan Mizo thuro lumah chuan kan ah chuan heng Rabai Laptang chu kah hlum tur tih hi a ni ringawt mai si a, hetiang te hi lo ti nih chuan a pawi khawp mai tih khan sem thei ngem te a khatiang chu hmelmah kan ni nih chu ka ti lo a ti tih khan. A a ni lo leh i ti lo tak tak a nih chuan nang leh kei chu thian a insiamin in bum lo ang aw. Nangmah hi engkimah helai thil hrawn hriat nan kan hmang che tiin tikhan intelligent ah khan ka hmang leh leh ta a, kan inthian a kan insurrender hnu then pawh khan kan inthian phah a, a rinawm em em tho a. Khatiang kha thil awm dan a nia, tin khaw hrang hrangah khatiang ang report kha kan dawng kan dawng thin a. Mahse chungte pawh chu ka theih chuan anmahni kha ka but a, ka bet a chat chat a, an sim zel bawk a, kha lung Vatre khua ka tih te pawh kha khatiang khan ka ti zel. Chu chu a nia, chu lo chu pakhatah chuan kan mi a ni lo a, Sedai camp kan han luh hlawk khan Christmas hmang Sedai camp ka tih i Lungrang camp aw khulai. Runtung ram mah kan luah hlim khan i Assam Rifle atang hian Gurkhali palian thelhthlawlh hi Vaisam ho khanin Mizo Army ka zawm duh a ti a, hei an tia kan camp ah khan a nge mah in be hmasa si lo khan kan camp han rawn hruai lut hlawl mai ni. Khatah khanin kan ngaihtuahna kha ti buai deuh hlek a, amah kha ni kan han zawt a, Pu Chaudinga kha Gurkhali tawng te kha lo thiam a, Vai tawng te kha lo thiam bawk a, eng service a nia, a han kan han zawh chian khan an pawisa khelna khan a khingpui pa nen khan an inthiam lo khatia lo khawih a ti hlum hial nge mawni kha kha khami hlau rawn tlan chhia kha a lo nia a insawi dan chuan khami kha nangni ka rawn zawm mai loh chuanin kalna tur dang ka hre lo a ti a, kha kha an rawn hruai tur kha a nia. A tichuan kan Pu Chaudhary nen kha chuan nia zingah khan awm mila awm ve sela tih hian kan kal anga kan hruai anga tha ang kan ti a. Mahse kan sipai ho officer ho khan an duh ta tlat lo a ni. A an rawn tirh intelligence atan an rawn phum ruk a niang. Min ti buai vek ang, chuvangin kah hlum mai tur tih khan ti ta tlat mai a, aa, ngawi rawh a ni lo vang a, kan tia kan han ti a, Pu Chaudinga pawh khan a ka kut ah dah ula, a tawng ka thiam a, heng te chu kan ti thei ang, eh, a rinhlelh awmin ka ring lo, i ti hlam lo ang u tih kha a tih pawh khan an ti ta tlat mai a, kan tang zo ta lo a ni. Khami kah hlum order kan pe tlai thim dawn a, kan sipai te kap hlum tura ramhnuai an hruai a, an kal a, zam hmel kan hmuh khan tun thleng hian ka rilru a la na a ni. Chu chu ka rilru natna chu a ni. Sawi nuam lem lo tak a ni a. Sawi nuam lem lo huai rei thil kha a ni ta. Chuan a tawp lam hi kan hnaih dawn a, in ram mut lai chanchin i ziak mek tih kan hria a. A a han tihchhuah tak tak te chu a hlat pawl a hla deuh mai thei a. Amaherawh chu han thil a, tunah kum 82 i ni tawh. Engati nge in that lai hunah khan i ziah loh le tih kha ka rilru awm A, nia, ziah tumna kha ka nei lem lo va. Amaherawh chu nia, kan han tawngkam hlek hlekah hianin ka tih tura pui hi ka ngah si a, Khang kan thil intihbuaina velah te khan maw tam tak hian a inti thei lutuk, a inti huai lutuk min ti ang tih hi ka hlau deuh thin a. Chuvangin a sawi pawh hi ka sawi tha duh vak thin lo a. Mahse tun hnuah hian a dum pawl inchir thehna hi a ri reng mai bawk sia. Eng emaw zawng zawng hian ka min ti zel a, a a boruak pawn a hril tawh bawk alawm mawle. Ziak tur hian min nawr reng bawk sia thian thenkhat te hian a thei ang tawk tawkin Hun liam tawh hnu kan hriat ang ang kha kan han thangthar te pawn an la rawn hriat duh a, ka fate ho pawh hi min nawr fo bawk sia, kan ti leh hnuhnawh mai mai mawle, kim pawh kim tak tak thei tawh ang emaw. Chuan a tawpna tak tak a han lut dawn ta ila, hemi in ram mut chungchang emaw, zalenna in sual chungchang emaw a tawp khar nan Eng emaw min sawisak ta che tawi fel deuh hlekin i duh duh a nih chu. A ni e. I hei tun hnua ka lo chhuah hunah hian leh ramhnuaia ka kal lai pawh khan heng kan ram zawl nei hote chu thu hi kei chu ka ngaihven reng a. Chuvangin a theih hi chuan ka kawm reng a. Tin, Pastor Chhawna inlarna te tun hnuah te Pu Saikhuma inlarna te, inlarna hrang hrang te hi ka khawn khawm a, a then chu rin lem loh tur te pawh hi awm ve thei tho a, mahse tam tak hi rin tlak tak tak hi ka hmu a. Pu Saikhuma te inlarna te 1964 a Zotlang muala a rawn au lai te khan mi hlim sang rui ho thusawi mai mai ni kan tia kan awih pha lo. Mahse a sawi hi a rawn dik chho ta zel mai si te hi. Chuvangin a la thleng lo pawh hi a dik ang tih hi ka ring nghet ta tlat a. Tin, Pu Chhawna inlanna hi kan chhui kan chhui a. History lo kal hun lo kal hian a rawn hrilhfiah ta zel si a, a dik ta zel bawk si a. Chuvangin kan zawlneite thusawi hi a lo dik a nih hi tih te. Tin, kan han chhiar zau a, helaia India Independent dawn laia kan mission a risap Pu Kar, Pu Carter-a tena India lut lo tura Crown Colony awm phawt a, Chumi a in changkan huna India British hnuaia independent a harh loh tur thu te, zirtirtu conference an lo phar thluk pui vel chanchin te leh Mizo Union hotuin an rawn hau dan vel te maw? Khang te kan han chhui kan han chhui thin hian kan ram hi Pathianin a min rawn zawn chhuah chhan a hi. India hnuaia leh milem be hnuaia tham ral mai tur hian min lo zawng chhuak lo a ni. Tum neiin min lo zawng chhuak a ni tih hi ka rilruah hian a chiang em em mai a ni. Chung chu sawi dawn ila sawi fe tham awm a, a hran pahin khang atang khanin kan ram hi Pathianin a a hman ama ropuina tur te leh Pu Saikhumena a lo sawi tawh angin Israel te chunga Mizo fate mawhphurhna Pathianin kan ko a dah chu anni chu khawngaihna thuthlung a harh ve tur an ni tawh lo a, Pathian ram chanchin tha harh tur an nih avangin hemi chungchang thu zu hrilh a inkhen beh a kha in Messia ni a ti a, zu hrilhtu tur atana Pathianin keini hi min ruat a ni a tih te hi ka awih tlat mai nih chu sawi tur tam tak a awm a heng te hi maw kha kha kan la ti ngei ngei a, chuan Israel thlah kan nih chungchang thu te heng he chaw nei ten an rawn sawi zel te hi a tir chuan ka awih lo lutuk mahse kan chhui kan hei chhulai Bible a kan ha chhui te pawh hian atanga kan tih pawh hian kan nih hi ka ring nghet tlat tunah hian anmahni ngei pawhin min rawn zawng a, in ni min rawn ti tawh bawk si a, keini hi kan la inpawm thei lo mai a ni. Chumi atanga kan chhui vang vang chuan engvanga kan ram kha buai nge a nih kan tih khan i thuthlung kan lo bawhchhia a ni tih hi ka hmuh dan a ni tlat mai a ni. Enge kan thuthlung bawhchhiat chu? Tichuan 1982 leh 1990 inkara Darphawka hnena Pathian inlarna kha han chhui ta ila. Kan hnuaia miten awmdan in thiam ta lo, in awmdan kan rawn let dawn. In awmdan kan rawn let dawn a ni. Sai kah te an rawn khap ang a, tin lal te an lo bang ang a, lal tlem te chauh an awm ang. Nakinah chuan chhim leh hmarah mei hi a la de dawn a ni. Tuipui ralah ti hian a rawn tan a, Kumpinu tualah laisuih kan thlak tawh a, chu chuan tuipui ral atangin mi ngo an lo chhuak ang, an thu lo zawm ang che u tih a lo sawi thlap tawh kha. Sap upa leh Pu Buanga te 1994 an rawn chhuak ta a, Aizawl lamah. An thusawi te khang atang khan kan awi a, kar lovah Kristian ram kan ni ta vek mai a ni. Amaherawh chu khatianga a lo sawi si, a lo sawi a, an mingo an lo chhuak ang a ti. Sap upa leh Pu Buanga te ringawt maiah khan a lo tawp lo a niang a tihna ka nei ta a. Tichuan India Independent dawna Pu Kara ten, Pu Carter-a ten India lut lo tura Mizo kha an lo beih dan te, McDonald sap ina a beih dan zawng zawng te kan han chhiar hian lehkhabu pawh ka chhuah hial a nih kha. Khata an thusawi kha kan awi duh ta tlat lo mai ni. Kha kha mi ngo an lo chhuak an thu lo zawm ang cheu tia Sap upa leh Pu Kar, Pu Buanga te thu kan awi a, kar lo a Kristian ram kan ni. Amara chu mi sawn a lo chhuak tho Pu Carter-a te leh McDonald sapa ten India lut lo tura min lo tih ngawih ngawih na kha duh lova India kan lo lut hi thuthlung kan bawhchhiatna a lo ni tih hi ka rilru a chiang em em mai ni. Chu chu a chianna pakhat chu ka lehkhabu ziakah khan Pu Khalaia zirtirtu conference a ko a, India independent dawn a, nangni chu mikumpidu sorkar lo kal hmain tuma awp ram in la ni lo va, India mi pawh in la ni lo va, hei kan lo kal a kumpidu na awp che u ni. Chuan chuan India a in luh chuan in ral ang a, chuvangin i Crown Colony awm rawh u tiin zirtirtu conference te ko khawm a, khatiang a lo zirtir a, zirtirtu conference in Crown Colony awm an phar thlukah khan kan Aizawl lampang A kan hotute Union hotute khan mang ang tan rawn tlan phei ta a, Pu Deng Thuama leh ka Pu Van Thuama a nia an si. Chu chu ka pa zawn a, Sisai zawn a ka kawmna a min thil dan a ni ta maw? Tah khanin sikulpuiah khan i public meeting kha an ko ta a ni. Khatah khan India sawi kha luh khan sawi mawi ta ngar ngar a. Khatah khan ka pazawn a sawina a ka hriat dan chuan khatia sawi khan Pu Kara kha a rawn ding ve ta a. Engati nge Mizo hi in zavai a in at zawh vek mai le? Kumpinu sawrkhar a lo kal hmain Mizo te hi tu hnuaiah mah in awm ngai hleinem. Nangmahnin lalhran neiin in awm a, independent in in awm a, in ram chin pawh Chinduin atanga Bay of Bengal inkar a ni a. A kiap lawng chawlhna atangin hetah Vanhnuai Liana Rophunna Salai Churachandpur Salai bul saw a ni e a rawn tih a sawi kha. Pu Dengthuama khan engati nge missionary si politic i khelh kan report ang che sawi tawh suh thu rawh a rawn ti ta a. Pu Kara kha thinrim deuh mai khan a thu ta a. Tah chuan Pazawn a sawi dan chu kha mi tum ang reng reng a zo chhawni pa thin ur kha ka la hmu ngai lo a ti. A ngawi ta hmak a ni a ti a. Chumi ka sawi lehna ka sawina chu Usai chhunga bula ka sawi ti tinah khan e ka hre tak asin, naupang fel tawh tak kan ni a, khatia public meeting an lo kal a, an rawn thutnah khan thiante nen kan tei lut ve mai mai a, khatia Pu Dengthuamana a tih lai tak mai a kawk a, thu rawh sawi tawh suh a rawn tih lai kha ka hmu a, Pu Kara thinrim hmel leh thutna pawh ka mitthla in ka la hmu reng a ti a maw? Kha tak mai kha Lo kal ta ila chuan tunah hian Kumpinu hnuaiah hian awm ula, in la mawl a, independent in a tlin lo. In duh chuan Crown Colony in awm thei a, independent pawh in thei a, India pawh in lut thei a, Burma in pawh in zawm thei, Pakistan pawh in zawm thei. Amah chu in tana tha ber tur chu Crown Colony awm phawt ula, independent hi chuan a tlin lo. In la ri thei a, kawng in la ri thei se in la mawl bawk si a. Kumpinu hnuaiah kum 20 emaw tal awm ula, kumpinu hnuaiah in lo i changkan tawh deuh hnuah chuan in duh phawt chuan independent a har lo tih kha Pu Kara te sawi dan nen chu chu McDonald sap pawh khan a thil tum bawk tho kha a ni. Khami duh lova kan hnial a India kan lut ta chiah hi thuthlung kan lo pawh chhiatna a ni tih hi kei chu ka pawm thlap a kan Mihlim ho an rawn au zel a tunah pawh hian a dik a. Chuvangin tuna kan dam lehna awm chhun chu India hnuai leh tuna min awp bettu sorkar pathum atanga Zofa tena ram kan nei a kan tun din leh theihna tur chuan chuan Zo hnahthlak zawng zawng rorelna hmun khat a kan awm a, kan inzawm khawm lehna chiah a UNO a kan tluk luh thiam chiah hian kan hnam damna chu awm ang tih hi ka ring. Chuti nih loh chuan a tu amah hi min awp bettu ta kan chhuak dawn lo tih hi ka hmuh dan a ni. Politically leh kan zawlna hi lo sawi atanga ka rin dan bur a ni a. Tin, Pu Denga pawh hi a dem awmin khan kan tih lai khan a dem awmin kan dem viau thin a. Khuti laia min han man khawm a, min han hung khawm a, inbiak kan rawt pawh a duh bawk si lo kha chu kan haw thei khawp thin mai. Mahse tun hna zawlnei te thuthlung kan han sawi a, kan han chhui kan han chhui chuan Pathian hmanrua lo ni. A tih tur dik tak a ti ni tih hi ka hmuh dan a ni ta a. Chu chu han sawi law law ta ila i midang chuan an pawm lo mai thei a, an pawm mai thei bawk a. I Pastor chhawna inlarna khan Lalte pakhatna, Lalte pahnihna, Lalte pathumna a tih hi. Hei hi ngun taka zir a ngai ta a ni. Lalte pakhatna kha chu Sai symbol lo lang a kha a ni a, i Mizo Union hun tur i helai a lo thlenna a ni a. I Lalte pahnihna khan ti hian a sawi ta a ni. Tlang pakhatah hian sakei bak nei hi lawr tawn vunin a lo bawk a. A velah chuan amah anga siam sakei bak nei te te an lo tam mai a, a lian ber nungchang chuan lo thlir thap mai a. Nakinah chuan an then vun vun a, ngho atangin til thiang hi lo tla diah diah a. Tichuan a vela sakei bak nei te te chuan an lo dawt tliar tliar a. Nakinah chuan an then leh vun vun a, a ngho a til thi tla chu rawn dawt an han tum leh a. Mahse ani chuan a mal a mal te te an lo seh nghauh nghauh mai a, velah chuan a thing per pheng phung mai a. Tikhan a seh bang tlem te hnenah chuan tawlh rual ru a lo ti a, hlau em emin an lo tawlh rual a. Tikhan hun rei lo te atan mahni in lama chaw ei turin haw rawh u le a lo ti a. Tichuan sakei bak nei te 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 chu mahni in lama chaw ei turin mahni thian te ruang chungah mittui nen an lo haw nghiai nghiai a. A lian ber chu a nui vun vun a, a ti a ni. Kha kha eng nge ni kan tih chuan mnf symbol chu sakei a ni. Sakei bak ni ti khan kha kha kan symbol a ni ta a ni. Tichuan Mizoram pumpui mai tha lai rul te kha chu khang laia mnf volunteer ni lo kha chu zahthlak zawk khawpin kan ngai a. Kan tam em em a Laldenga kha kan zui dum dum mai a, khutah Bangladesh AP Sparkit ah kan chhuk a. Mahse khutah kan inman khawm ta, kan inhaw tir ta zel a, kan inman khawm a, kan inhaw tir zel a. Tichuan thuang nga, tum nga kan inman khawm a, kan inhaw tir a. Khami bang nawi tlem te chu an lo haw khan mi 130 emaw chauh an ni a, ramhnuai mi dik tak kha chu khang khan lo kal a. Tichuan hetah Arakan lam atangin an lo hawng a, an thiante ruh ro kuang pariatah, bawm pariatah an rawn khung, an rawn zawn hawng a, flag dum an rawn zar a, mittui nen kan lo hmuak a nih kha. Tichuan mnf symbol in kum khat leh thla nga maw an sawrkhar a, a tawp ta hmiah a. Mnf symbol chu sakei mai symbol chu a tawp ta hmiah mai a ni. Arsi thil dang a lo lang ta daih a nih hi. Heng te pawh i sawi vek Pu Chhawna hian. Chu chu khatia kan ngaihtuah kan ngaihtuah khan heta tan hian Pu Denga hi Pathianin hmanrua a lo hmang a ni. Kan a chhan chu Li Saria kan duhthlanna dik lo India a ka kan luhna chiah kha a ni a, kha kha kan bawhchhiatna a ni tih a. Tiang zawng chuan tu tu te emaw mawhchhiat tur hi awm viau a, Pu Rawnga te pawh kha kan mawhchhiat em em a, kah hlum tlak a ni. Chuti khati tih te khan Pu Denga te pawh khan min zirtir tam a ni khang lai khan. Mahse Pu Rawnga pawh kha ka dem lo an hun lai dinhmunah khan. Khatia Pu Denga te an lo mnf an rawn haw dawn tawh tih a chian hnuah khan 1986 April thla niin ka hria a. Khatah Aizawl a kan kal khan Pu Pa Zawna nen tiraw Pu Rawnga hi va kawm teh ang. Hei Laldenga chapter a close dawn tawh a, chiang tawh a. Political party kan ram siam thatna atan hian eng nge ni kan tih ang, tan ho dan a awm thei ngei mi va kawm teh ang kan tia. Aizawl a sawta Chanmari a inah khan kan va kawm a ni chhunah hian. Kan ti ti kan ti ti a, hei kan ram chuti hian kan chhe zo tawh a, kan rinawmna kan tlachham tawh bawk si a, rukru ramah kan siam a ni ringawt tawh mai a, engtin nge siam that hna hi thawk tlang ang u hmiang, nangni kan huai hruaitute hian min hruai leh ula, kal kan tia kan han tih khan a ni e, kan chhe tawh khawp mai, Mizo nial nual vai nial nual kan ni a. A ti ta a ni. Tah khan kei khan a ni leh ka pu, in hun lai khan India hnuaia kan luh chuan hetiang hian kan la chhiang tih kha in lo ngaihtuah phak lo mai engati nge India khan min duhpui tih ka zawt ta kher a ni. Pu Rawnga chuanin a ni e, kan lo hre phak lo a ni, kan kan ti dik lo a ni, kan lo ti sual a ni. Politic hi kan la thel ngai bik lo va keini pawh. A hminga lehkha thiam awm chhunah chu hotu nih namin han bel a ni mai a, kan ram tana thil tha ber nia kan hriatah kan han lut a, mahse kan lo tisual a ni ti tlat mai. Chuvangin Pu Dawng pawh khatianga a intih tih atang khan Pu Pa Zawn nen chuan e a ngaihdam awm hle mai keini pawh ni la khang hunlai chuan kan lo kan bik lo kan ti ta. Pu Rawka pawh kha kan fak riau. Chu chu Pu Denga pawh hi Pathianin hmanrua helai an a hmang a ni mai a. Amaherawh chu Pathianin kawng min hawn chu tunah hian Zoro policy atanga Zo hnahthlak zawng zawng kan inlungrual a i kan tih chiah hian i khawvel sawrkar UNO hi i a lo lut dawn a. Chu chu i a lut tawh reng a, 1953 ah Sailula khua Pu Lalchhunga hnenah a lo in a lo hrilh lawk daih tawh a, nakinah chuan Zoram chungchang hi khawvel sawrkhar kalkhawmin an la ngaihtuah ang tih hi a lo puang daih tawh. Chuvangin 2007 khan Pu UNO khanin Zoram kha min han ngaihtuah a, Indigenous people khawvelah hian ram la siam fel loh mi hnuai la awm hi mak ta duai 370 la awmin an hria a, khang ho kha Indigenous people an ti a, khang ho kha a zingah khan keini pawh kan tel ta, UNO ah pawh khan human right ah Member kan nia hei palai pawn min ko ta fo a nih hi. Hei hi kan kawng awm chhun a ni zo hnah thlak zawng zawngin kan hriat thiam dan leh kan tan kawl eng hma a ka ngai mai chu Zoram mipui hian hria sela ka duh ber a chu ni. Awle, sawi dawn chuan sawi tur a tam viau mai a, a bak ram rammut chungchang leh ramhnuaia an chet dan bakah khan Zoram la awm zel dan tur chungchang, an thlir dan leh an ngaihdan chungchang pawh kha bung tam fe daih interview theih tur a lo awm a, amaherawh chu tun tum atan chuan kan duh tawk phawt ang a, a lo thlirtute pawhin ka kan interview na hi min lo hlut sak ngei kan beisei a ni, invaia chungah kan lawm e.